Hello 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 guys kan channel ah kan lo lawm leh vek a chu hei vawi chu Samlukhai ah kan kal dawn a umm Joab leh nu ka hnuah an phur a chuanin kan peng tawh a Samlukhai pengah kawng te khan an bo chho chawp leh ang nawk nawk a maw chuanin hetah hian Zarte a aw Zarte hi a lo la lang lo nih hi aw Zarte a bo daih kan hnungah ka la mawng a tia aw Zarte nen kan pali in naute te nen kan nia. Chutlai kawng te in kawng nge chu eng china kawng kha nia tiraw hnuai ami kha a ni hrim hrim ang aw ah kan vawi khat kal nan nia kan hre lo a aw hei Samlukhai kan kal dawn a ni Samlukhai a awm te chuan aw a khaw dawn awih awih hian a aw awm te chuan milo en thin chuanin milo en ve ziah thin dawn nia inkhua kan rawn kal ngei e and this is miss Ruthi. Saw ka hnung a tla chu zar te a ni hei a lo lang ta a ni aw zing khan a bo daih a. Aw hei Samlukhai khua chu kan lut chho tan a kan kal a tur kan pan vek zel a ni tunah hianin ah ka vawi khat kalna tih lah aw kan open lai chuan ka kal tlan vel tawh a mahse tunah chuan ka vawi khat kalna ang a nia nikhua ka hriat pangai hnuah bo theih khawp mai naupang lai chuan vawi khat chu ka tlan vel ve tawh a ni sialsuh a kalin maw hei Samlukhai khua wow. Ti hian lo en ve tawp ro mai a in te hi lung leh thlak tawp tlai in te hi chuanin a kawng hei tlai in te pawh hi lung leh thlak an insak dan hi hmanlai ve tawh tawp ka sawi thiam lo ka lung a ti leng khua te chu nuam deuh hle mai. Hei dawr kan hmu lo a dawr a awmna lamah kan let phei leh dawn lawk a ni tunah hianin chuanin an khua hi a nuam em em a a tih tawh kha hei ka vawi khat hmuhna ve tho nia kei pawh an fan kual vel chak awm khawp mai ahh hei an motor te ah chuan tikhian ah hall te a awm a hetlai eng kawr te emaw te pawh a ni ve ngei ang chuan hetlai tui in tur te a awm chuan khulak an dawr a awm a chu tah khan tah khuan kan kal dawn a khulak khu dawr a nia kan han kal lawk ang hei dawrah chuanin kan lei zo chiah a chuan kan nute kha sawtah khan an thu a kan phei leh dawn a ni dawr hei chiah hi kan lo hmu sia maw a kal leh a sang tuk a lawk aw hei tui kan lei theih nghilh a zar te khan a va lei leh a tichuan hei hetah hian ahh samlukhai pengah hianin kan lo nghak lawk a ni hetlai hian samlukhai pengah hian kan lo nghak lawk a umm ka tawng kha kal ngem ka hre lo a whatsapp ah message call ka dawng a samlukhai pengah an chawl lawk a ni. Hei ahh Samlukhai park tih a lo intar a hetlai hian peng chho dawn a ni hei hetah kan tlan chho a lut a. A hik em em a ni ka ti rawh ni tia kan ti ve nen khi thian paza te pawh kan tir chho a mahse kan tir chho a ni. A ngaw chho khawp mai hei ramhnuaiah kan lut a nih hei kan bo ang a te ka ti leh mahse khiti lai khian rawn eng uar a hetlaiah khian chuanin an khua kha chu hei thui deuh kha kan tlan lo ta mahse heti lai bawr vel hi a reh chho em em ta a ni chu maw ah park leh khiti laia kan chawlhna ka pu te ho lo awmna kha tlai atang khan a reh thla ta em em ta a mahse ka pu te ho te khan fel khawp mai a maw an mahni zuk beidawng haw mai ang a te kha min lo tia mahse kan la kal ngai lohna a nih avang khanin kal kha kan duh a hei. te a zar te maw pui tawp hei a nalh reuh lutuk he bung hi a lian tha bawk sia chuanin khi khilai bawr vel khi ni tawh a ni khi ui ka duh thei lo hei hei pawh hi bung a lo awm leh heta pawh hi. Nalh lutuk nalh lutuk eee a nawm ngei kan beisei a ni aw hei kawng hnuaiah hian bike hi kan dah ve dawn a kan lawn hluai mai dawn a mawni le. Aw kan lo awm e aw min lo en leh dawn nia a sawtlai sawn min lo ko a. Hei naute te nen an ni ve leh diam a ni an ni pawh ouch aw rawn kal vang vang nangni khawi tangin e a zia deuh dawn nih chu nangni chu Hei kan naute pawh nuam a ti dawn. Khulai bung khu kan bike dahna kha ania ka lawn chho a hetlai tlang deuh hlek ah hian chuanin hetiang hian an thlir kual vel dawn a ni a nuam hle mai relax hi a nam pawp pawp mai. Umm aw kan nu pawn selfie stick a nei a tih vel deuh tang tang kha rawn vai mai khawi chu apa hi khawi lai velah hmun ah huan a awm aniang ui zar te pawh in ha eng nalh ngang mai. Umm chaw a pawn nuam a ti ngang mai hei wow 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 ti hi lai hi thi leh zar te pawh thla te an lak a midang te pawh a in lak ve nawk nawk mai awi ah aw thingkung a ni hei thingkung this is a beautiful tree heti lai hianin kan awmna park area ah tho hian luh tawn tirh ah hian kumpinu lung a lo awm a ni hi. Ahh sangha zakua pakhat a an lo phun tawh Queen Victoria lung a niang chu umm chuan hetlai hianin ahh art and culture hian renovate by art and culture department under 13 finance commission a inti a ni ah sanghnih 13 kum khan an lo renovate a ni ah ah phunna rei tawh hle mai sangha zakua pakhat ah a hlu tawp a ni. Ka hei chuan hlut leh hlut loh chu la hrethiam vak lo ngam nakinah a hlu la ti dawn chu chu ka hre thei I can feel it right now job hi chu van fel tak ti fai nghal char char mai ni. Aw hei bung dang a lo awm leh hetah kawng chung zawk ah khan kan kal chhin a lo mawi khawp mai thian bazar te ah thla kan lo lak sak dawn a ni. Hei a bung a tam lutuk a mawi tawp an bung hi lian hlawm sia maw hetlangah hian kan kal dawn. Keimahni chhangchhe team na thi pawh tho tle ang zar. Tho mitchei an tam lutuk bawih che kha aw. Lo awm leh ta a hetlangah hian hei engthlan lung lung emawni chu a lo awm a nih hi thlan lung te reuh te te a lo awm. Hetlangah hian kan kal chho zel rih dawn a ni engtin nge aw vawikhat kalna a nih avangin ih engmah kha kan la hre chiang bik lo ta chuvang chuanin ih kawng hi hetia a awm zel avang hianin kan en chho zel dawn a ni engtin nge ih Samlukhai park hi a lo awm reng a lo nuam che em tih kha maw nakinah in kal ve duh tak te khan kalna tlak a ni em tih te kha in lo en ang a chuanin in kal ve chak chuan in lo han kal ve theuh dawn nia chuanin khatia kan han tlan phei takah khan engmah kha kan hmuh belh leh tawh tak si lo ah kha chuan kan let leh dawn a ni maw khatlaiah kha chuanin hei a aw tilai hi chuan engvak mah kha a lo awm tawh lo ni chu mahse khuti lai kha. A nawm em avangin in lo kal ve theuh dawn a nia, bai bai vek u le. Thil te kan ei anga maw chuanin keini pawh kan awm rei lutuk loh tura ngai ila a kalkawng te a thuih tham avangin leh khua hi a vawt em em a ih bawihte te kan hruai avang khan maw kan haw har lutuk dawn lo a ni chuanin kan thianpa khi zan inkhawm te a ngai dawn si a chuvang chuan kan haw leh vat ang. Hello hello hetlai hianin thil kan ei dawn a chuanin tlai samlukhai bung hnuaiah hian kan ei dawn a ni a nuam khawp mai a umm ka bula mi hi zawhna kan zawt ange kan tlan lampang khan i hlau em kan kal lampang khan umm ka hlau khawp mai thih leh dam inkar a leng ang vel a lungphu chawlin ka thi lo chauh a ni a chhan chu ka hlau a ni ka hlau em avangin. Chuan thei bazar te hi kan zawh ve lawk teh ang dang nuam i ti em Chepa? Nuam khawp mai hei hman atanga kal chak tawhna hmun a nia nuam tak a ni. A hmun vel hi nge lo va tlawh ve ro Samlukhai hi a va pen hle deuh hlek a hetah Samlukhai peng atang pawn chhoh theih mai a Sialsuk lam atang pawn pan phei thei a nuam em em khua fai bawk tihian a ri ruk ruk ang chu ka mic ken hi. Hei uncle chips te kan en. Hei thil te kan ei hlawh hnuin kan kal leh tawh dawn a aw Joa pawh a stick nen aw eng nge la buai tawp a ni va deuh ka rawh le umm a stick a dah thlap umm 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 rawn zuang phone phei hlerh hlerh mai umm paw daih ro. Hei kan haw phei a hmuifang tlang kan thleng phei leh a hei Joa pawh hawi kual ve vut vut mai a mood khu that hmel tawp umm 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 nawm hmel tawp wow safan fan du he do the fan tiko umm a boruak vel te hian la kual ve mai a a hmun hma vel vibes vel maw wow wow va nuam em em thil kan ei dawn a tinah hian. Rawn nuam thei tak hetah hian a nu in lo vil ni e saw bubble hi hmu lo bawihte.